Zaninah min hruaikhawmtu kan Pathian kan Lalpa Isua Krista chu fakin awm rawh se. Amen. Zaninah Lalpan hun tha tak mai min han siam sak hi lawmawmin ka hria a. Chuan zaninah hian Isua lo kal lehna thupui a neiin Pathian thu kan ngaithla ho dawn a nia. Heti laia a hmun a lo kal te leh YouTube lama lo ngaithla te pawn uluk taka min lo ngaihthlak sak turin zaninah hian Lalpa Isua hmingin kan han inngen a ni. Tin, Upa Rodingliana kum 67 mi niin Ni 24 December 2023 khan Lalpa hnenah min lo haw san ta a. Upa Rodingliana hi Reiek khua a ni a, Reiek a piang, kei pawh hi Reiek a piang ka ni a. Chuan a hla phuah te, Pathian fakna hla a phuah te, a phuah chhan te chung zingah chuan rawngbawlna kan kal ho te pawh a tel a. A lunglen thlak hle in ka hria a, hun pui lai a nih avangin a vuina lam reiek lamah ka kal thei lo va, amaherawh chu bialtu pastor te duhsakna in bawngkawnah a thlahna hunah erawh chuan hun hlu tak ka va hmang a, zan inah hian a ngaihawm hle in ka hria a, amaherawh chu Lalpan talent a pek te leh Pathian thu a hriat te A phak tawk a nunpui a, a taka rah chhuak a, a thih thleng a, Lalpa thuthlung a a awm hi. A bela pawn a thih hnuah thu la sawi ta cheu a tih ang khan zaninah hian Lalpan amah kal tlang hian malsawmna amah duhtute hnenah a rawn thlen zel ang tih ka beisei a, a chhungte leh Kohhran hote hnenah thlamuanna a tharin lo thleng sela tih hi zaninah duhsakna kan hlan a ni. Pathian thu thianghlim kan ngaithla nghal anga a tha ang e. Pathian thu hmun hnih a mi zaninah hian han chhiar kan duh a. Chanchin tha Mathaia ziak bung 24 chang 36 atang hian Chang 34 zovin Pathian thu kan ngaithla ang a. Johana hnena Isua Krista thu puan chhuah bung 22 chang 12 atangin chang 16 zovin Pathian thu kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn nia. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Chanchin Tha Mathaia ziak bung 24 chang 26 atangin Nimahsela, chu mi ni leh a hun thu chu Pa chauh lo chuan tuman vana van tirhkoh pawhin Fapa pawhin an hre lo. Tin, Noa dam lai ang bawk kha mihring Fapa lo kal lehna chu a ni ang. Chung ni tuilet hma te chuan Noa lawnga a luh ni thlengin an eiin an bar a, nupui pasal an innei thin. Tui a lo let a, an za a a lak bo vek hma loh chuan engmah an hre lo va. Mihring fapa lo kal lehna chu chutiang bawk a ni ang. Johana hnena Isua Krista thupuan chhuah bung 22 chang 12 atangin Pathian thui lo ngaihthlak chhunzawm leh ang. Ngaiteh, ka lo kal thuai dawn e. Mitin an thil tih ang zela pek turin ka lawmman ka hnenah a awm a, kei Alpha leh Omega, a hmasa ber leh a hnuhnung ber, a bul leh a tawp ka ni. Nunna thing chungah chuan thu an neih theihna tur leh kawngka ah chuan khua a an luh theihna tura insufai te chuan eng a thawl e. Pawnah chuan ui te, dawithiam te, inngaihching te, Tualthat te, milem bia te, dawt ngaina leh dawt hmang apiang te chu an awm a. Kei Isua hian Kohhran ho pawl te tan heng thu hi in hnenah hriattir turin ka van tirhkoh chu ka rawn tir a ni. Davida bulpui leh thlah arsi eng tak var parh chu ka ni, a ti a. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Zaninah hian kan sawi tawh ang han kan thupui tur chu Lal Isua lo kal lehna, Isua lo kal lehna tih kha kan thupui tur a ni. Kan sawi nghal mial mial mai nga tha nge. A hmasa berah chuan. Chanchin Tha Mathaia ziak bung 24 kan chhiar kha Lal Isua khawvela a len laia amah ngeiin a sawi a ni a. Lal Isuan tehkhin thuin thu sawi thin a. Amaherawh chu hrilhfiah ngaite a awm thin a, chung zingah chuan zirtirte chauh nena an awm laiin Lal Isua lo kal lehna chungchang kha zirtirten an zawt ta a ni. I lo kal lehna leh khawvel tawp hun tur chu min hrilh rawh tiin an zawt ta a. Chumi Lal Isuana chhanna kal zelah tuna mi Chanchin Tha Mathaia ziak bung 24 chang 37 kha a ni ta a. Chu chu AD 30 chho vela Lal Isua sawi a ni a. Chuan a pahnihna kan han chhiar kha Lal Isua'n Johana Patmos thliar karah ama thu avanga a tan laia AD 96 vela Lal Isua'n a zuk sawi a ni leh ta a ni. Ngai teh ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tih ang zela pek tur ka lawm man ka hnenah a awm tih kha Lal Isua'n a zuk sawi kha a ni leh ta a ni. Chumi pahnih hmang chuan zan inah hian Pathian thu kan phak tawkin han sawi kan tum dawn a ni. A hmasa khan han kal tai la, Lal Isua hi a lo kal leh ngei dawn em tih hi e Kristian zingah pawh hian inhnialna a awm thin a. Chumi ah chuan ngaihdan pakhatah chuan a lo kal leh tur thu Lal Isua'n a sawi hmasak hi a lo kal lehna chu Pentecost ni ah thlarauin a lo kal tawh a ni an ti a ni. Mahse, tuna kan ngaihthlak ang khan Pentecost ni chu AD 30 hnu lam hret a ni. A AD leh a BC laia hi chu buai nan hmang vak lo ila, Bible zirmite kan ngaihdan in ang lo deuh te a awm a, amaherawh chu kan duh lai tak chu Pathian thu Lal Isua thu hi za a zain a thleng dik a ni tih erawh chu hre ta ila. Chumi hnuah chuan AD 96 velah Lal Isua'n A lo kal lehna tur thu a sawi bawk a chu thihna hneha a thawh leh hnua vana a lawn hnuah vantirhkoh kal tangin Johana hnenah, Ngai teh, ka lo kal thuai dawn e, a la ti tlat mai ni. Chuvangin Pentecost nia thlarauva kan hnena a rawn chenna kha chu Thlarau Thianghlim a lo thlen tur Lal Isua ngeiin thlamuantu dik tak ka pe dawn cheu a, ka kal bo dawn a, in hnenah ka lo kir leh ang. Amaherawh chu chumi a lo kir leh hma a, amah Lal Isua a kan thlamuan theihna turin Thlarau Thianghlim kan hnena a rawn awmna a ni. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Lal Isua hi a lo kal leh ngei dawn a ni tih tuna kan hmuh ang khan kan hmu ta a. Tian han sawi leh taila tirhkohte thil tih bung khat chang sawm pakhatah chuan Lal Isua kha vanah lawn ta a. Zirtirten an ngai em em a, van lam ena an thlir reng laiin puan var sin pahnih van tirhkoh ti la dik awm e ten an rawn sawi chu he Isua inhnen ata vana hruai chhova awm hi Vana a chho in hmuh ang ngei hian amah ngei hi lo kal leh ang an ti a ni. A va thlamuan thlak em ti rawh u. Vana a chho in hmuh ang ngeiin amah ngei a lo kal leh ang. Lal Isua kha hmuh theihin vana a chho a, chu Lal Isua ngei chu vana a chho an hmuh hmel ang tak khan khawvelah hian a lo kal leh dawn a ni. Hallelujah Amen. Chu chu vantirhkoh ten min hrilh a ni. Thesalonika thawnkhat bungli chang 60 atanga 70 laite kha han la tai la, Tirhkoh Thianghlim Paula'n min hrilh lehna chu, Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhkoh chung nung ber aw nen, Pathian tawtawrawtri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Krista thi tawhte chu an tho hmasa ang a, chu mi hnuah chuan keini nunga lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhoin kan awm ang, a ti a ni. Hallelujah! Tirhkoh Thianghlim Paula kan hre chiang a, Lalpa nena an intawh dan leh Lalpa zui dan zawng zawng kan hria mahse a chanchin kan sawi lo vang, eh, kan sawi thui lo vang, khami chin kha duh tai la, Paula'n Lalpa lo kal leh dan tur chiang takin min hrilh a ni. Petera'n min hrilh leh ta lehkha thawn pakhatna bung 16 ah chuan Petera'n, aw, Petera lehkha thawn pakhatna bung khat chang 16 ah, Lal, Lalpa Pathian thil tih theihna leh a lo kal lehna thu kha ama hmuh leh ama ir awm chhuaka sawi a nih lohzia sawi a. A tak ngeiin ka hmu a, a ti a. Chu chu khawi laiah nge a hmuh kan tih chuan Chanchin Tha Mathai ziak bung 70 ah Lal Isua'n zirtir pathum tlangah a hruai hrang a. Chumi a hruai hranna chuan zirtir pathum in Lal Isua a mihring hmel pu a kha a mihring nihna kan zinga awm reng an hmuh lai khan Lal Isua hmel a lo danglam ta thut mai ni. Chumi ah chuan Mosia mi thianghlim thi tawh a lo lang a. Chu mei a ni lo va, Eliza a nung chunga Lalpan a lak a lak chho a kha an lo lang bawk ta a. Chumi ah chuan Lal Isua hovin mi thianghlim thi tawh Mosia leh a nung chunga Eliza a lak chhoh leh a hringa hran a tel Petera te thian dun pathum hmel danglamna tlang an han inhmu chu Petera ten nuam an ti lutuk a, Lalpa hetah hian bawk te ka khawh dawn a ni. I tan pakhat, Mosia tan pakhat, Eliza tan pakhat an ti ta mai nih chu. Hallelujah, Lalpa fakin awm rawh se. Chu chuan enge a sawi kan tih chuan Petera ngeiin Lal Isua lo kal lehna tur a sawi na nih chu mawle. Lal Isua hi lo kal leh ngei anga mi thianghlim muhil tawh te, tih danglam nun nei te, chungte leh chunglam palai te nen Lal Isua ho hian kan intawk khawm leh ngei dawn a ni tih hi Bible hian chiang takin min hrilh a ni. A rintlak a ni. A tawp berah chuan a lo kal lehna chungchangah Thupuan bung 22 chang 12 leh 16 ah khan Lal Isua ngeiin, Ngai teh, ka lo kal thuai dawn e. Hallelujah! A va thlamuan thlak em! Ngai teh, ka lo kal thuai dawn. Nang leh kei min tlan tura he khawvela Pathian tisa a lo chang. Nang leh kei min tlan tura Kalvari tlang Golgotha luruh hmunah kan bawhchhiatna leh kan khawlohna zawng zawng te phur a, nang leh keina nun kan nei theihna tura inhlan thihna ne tho leh chu chuan thuthlung thianghlim min pe a, nang leh keina kan chan tur, kan luah tur ram min buatsaih sak a, chu ngei mai chuan ka lo kal thuai dawn e. Tiin min tiam a nih chu mawle. Hallelujah Amen. Chuvangin Lal Isua hi lo kal leh ngei dawn a ni. Hallelujah. Lal Isua lo kal leh ngei dawn. Chu chu rinhlelh chi a ni lo a ni. Kha kha a lo kal leh ngei dawn a ni tih chianna chuan Bible-ah tam tak awm mah se kan duh tawk anga khalai kha a lo kal hun tur chungchang inhnialna tam khawp mai a lo kal hun tur chungchangah hian Mizorama a lo kal hun tur lian deuha kan lo ngaih chu kan rawngbawl tular te pawn an lo sawi thin a chu kum 2000 hnu lam hi khawvel hi awm dawn lo an ti a ni. Chuan kan Bible hun bi hi kum 2000 dan deuh zelah hian a inthlak thin a te an tia. Kan rawngbawltu lar thuthlung fa rawngbawltu te pawn an sawi a, thuthlung fa lo te pawn an sawi thin. Kei ngei pawh ka inngah deuh na a ni a, Meghalaya kan awm lai a ni a, kum 2000 a lo her chhuah dawn khan enge lo thleng ang tiin Khasi nen Garo nen Nepali ho nen Lalpa kan chawimawi kum thar lo thleng tur kha Kum 2000 hnu lam hi khawvelah hian awm vak a hriat lohna a awm avang khan Lal Isua kha lo lang mai tura beiseina hi a awm a, ka nun kha khalaiah khan a va thianghlim leh zual em. Kan inen thin a Lal Isua sualna nei lo thianghlim thianghlim famkim kha a lo kal dawn a ni a, chumin ram min buatsaih Chu mi khua awmte chuan ka dam lo e an ti tawh ngai lo ang a, a chhunga awmte chu sual ngaihdam an ni dawn si a, sual ngaihdam hi ka ni lo ang a ka tia, ka nun kha ka va han in en nasa em aw, thianghlim lohna lai a awm ang em tih kha ka in en nasa a ni. Mahse khami tuma ka inbuatsaihna kha a va thianghlim em, ka inbuatsaih nasa em em a, chumi ah chuan 2000 sawm aw 2000 a lo ral kum 2000 lo rik dawn khan A lo her chhuah dawn khan hun kan han hmang chu a nuam a ni. Thlarau lam hla kan han sa kha lo kha chu sak rual theih vak kha a awm lo a. Kha si a then an ni a, a then Nepali, a then Garo, a then Mizo, a then Hmar. Kan ri nawk mai si. Mahse thlarau lam hla an rawn thleng ta chu kan va bei nasa ve le aw kha ti laiah khan kan bei nasa a ni. Mahse ka thla hi muang ni. Mahse tunah chuan kum 2024 kan lo hmang ta daih mai. Bus a kan chuanna pakhatah chuan zurui pakhat hian heti hian a ti a. Ka nuih pawh za lo a, hrehawm ka ti a. E, khai rawngbawltu ten kum 2000 hnu lama awm lo an ti a. Sanghnih hmalam kha chuan ka inbuatsaih nasa viau a, ka tlin ta ngang lo a ni a ti a, a rui khawp mai a ni. Hrehawm kha ka ti a ni, rawngbawltu ah ka lut ve tawh a. Chuan chumi ni lo hmun pakhat kan zinna chuan ka thlen in tur hian pastor ka thleng duh lo che min ti tlat mai a. Khawmpui lianah hian a ti der a mu ka tia, a hming chu ka sawi lo anga, ka ti der lo nia aw pastor ka thleng duh lo che a tia, ah kei pastor ka ni ve sia a ti der a mu ka ti lo ti der hauh lo mai a, mahse ka thleng tho a, chuan ka thleng fel a thingpui min pek ka bulah chuan a rawn awm ta a, pastor ka thleng duh lo ka tih chhan che kha ka hrilh ang che aw a ti, enge ni a ka tia, kan huan lam khuzuk en te te kan han thlir thla chu Serthlum kung li vel hi lo rah tha em em mai a, Pastor ka hrilh ang che. Khumi ka phun dawn lai khuan e, Pastor pakhatin khawvel hi rei a awm tawh dawn lo va, chuvangin a rah i seng hman tak tak tawh dawn chuang lo a tia, kung zanga vel phunna tur kha ka nei a, kha Pastor thusawi kha ka awih em em a, chuvangin ka sem ral ta mai mai a, kung li khutah khuan ka dah a, a lo ral mai si lo va, khu rah ta tuar mai a, ka ngei riau chu nia tia. Zaninah hian kan sawi duh lai chu e, Lal Isua lo kal lehna hun tur chungchangah hian kan inhnial a chi lo vang a. Zaninah hian amah Lal Isua ngeiin kan chhiar tawh ang khan min hrilh chuan a hun a ni leh a hun thu chu hetah chanchin tha ziak dang dangah chuan a darkar tih ten a ziak a, pa chauh lo chuan tuman an hre lo a ti. Vana van tirhkoh pawhin a hre lo. Fapa a Isua Krista lo chang ngei thianghlimna famkim pawh khan mihring a nihna in a hre lo a nih chu mawle. Chu chu nang leh kei hian inhriat dik siak kan tum a, kan lo inhnial ve nih chuan zaninah hian i sim ang u. Lal Isua hi a lo kal leh ngei dawn a ni tih hi chiang mai ila. Chumi ah chuan kan inbuatsaihna tur chu Lal Isua ngeiin a sawi alawm. Engtin nge kan lo inbuatsaih ang? E, in lo inbuatsaihna tur chu hei hi ni. Lal Isua ngeiin min hrilh a, Krista chu ka ni tiin keimah hming chhalin an lo kal ang. Mi tam tak an tih der ang a tia. Mizoramah pawh thawk khat lai khan rawn kal a, mahse ka sawi thui lo ang, tam tak chuan tih der hman khawchhak lamah khian. Tunah khuan Israel ramah hman hman hmanni deuh atang khan Krista chu ka ni a ti a. Mosia lehkhabu panga te chu a hre hneh lutuk a an tia. An rabbi te pawhin chibai an buk duh nih chu mawle. Chung chu thil tih theihna telin an kal tlat mai ni. Isua ka ni, Krista ka ni tih hi thil tih theihna telin lo kal lo se tunge awih chuang ang. Chu chu takin kan hmu. Hnam hrang leh hnam hrang an indo, indo, indo thu leh indo thu thang kan hria. Ram hrang hrangah ṭam a tla, lir a nghing. A takin a lo thleng zel, zawl nei der tam tak an lo chhuak, a takin kan hmu. Sualna a la pun dawn avangin mi tam zawk hmangaihna chu la a la dai ang. Keimahni hriat phak ve kan naupan lai deuh te pawh khan sarthi an awm an tih te chuan e kan hlau em em a. Sairang kan bial lai khan bawp an chhar a. Naupang ho chuan an hlauh hi ka ring a, an hlau tawh lo ri ri. Khawi maw an tia, an kan vel mai mai a, bawp a tawi deuh ni hi ti an ti mai mai. Kan naupan lai chuan chumi chu chumi chu sarthi sualna lo awm khan kan phu zawk zawk a ni a. Tunah chuan kan phu ta re re lo. Tunah hian sualna hi en tai la, hei ai nasa hian enge rawn awm leh tawh chuang ang tih khawp hian sualna hi a lo pung ta a nih hi mawle. Chu chu Lal Isua lo kal leh dawn a thil thleng tur chu ni. Chu chu Lal Isuan a sawina hi tute nge? Zirtirte mawle, zirtirten a lo kal lehna tur an hriatna turin. Zaninah hian Lal Isua chibai buk a nih chuan kan khawvel hun lo thleng mek hi en la, chumi ah chuan i harh zo lo a nih chuan a buaithlak khawp ang. Tunah hian inralrinna Lal Isua lo kal lehna tur hi a takin a lo thleng mek a ni hi mawle. Noa dam laia thil awmzia ang an ti a, nupui pasal an innei, an ei in an bar. Tunah pawhin a takin a lo thleng dawn. Khawvel hi tui letin a hrem dawn a ni tih sawi mahse khawvelin an awih ngai lo. Mahse Noa chuan a awih tlat, a ring tlat a, lawng a tuk char char Lalpa thu angin. Zaninah hian khawvel in awih lo mahsela, Lal Isua lo kal leh na ring a, Lal Isua chibai buktute chuan Lal Isua tawk tura kan inbuatsaih a ngai ni. Hallelujah! Hallelujah! Noah dam laia i nge thleng? Khawvel hi inpawng nek nei na khat. Pathian fate leh mihring fate an inneih pawlh. Mihringte ngaihtuahna chu sual lam hlir a ni. Tunah in a va dik em? Upa pakhat chu e, kan thenawm upa chuan tian a ti alawm. E, upa nih hi tha nia a ti. Ngati nge ka ti, ram inchuh nan pawh tha ti. Ngati maw ka ti, e, thenawm te nen innek ila surveyor pawh hi ko ila, kohhran upa in hei hi ka ram ri a nia tia muangchanga kan sawi hi chu an sawn mang lo a ni a ti. Kan innek huai huai a, mahni thatna tur hlir kan zawng tawh. Pathian fate leh mihring fate an inneih pawlh a hunah khan tunah pawh hian e Pathian fa ni awm tak, pawn lama Pathian fa lang, mahse khawvel mi ni reng si te kan awm lawng maw? Kan nun hi chawpawlh nunah awm mek a ni. Mahse chung chu e a taka lo thleng tur a ni tlat alawm. Hawn nunung a lo thleng tur a ni. Mahse zaninah hian ka unau duh tak Lal Isua tawk tura inbuatsaih nih chuan hun nunung a ni tih hriaiin zaninah hian Lal Isua a lo kal dawn tawh. Lal Isua tawk turin inbuatsaih mai rawh le. Hallelujah Amen. Hallelujah. Lal Isua lo kal hun tur a ni leh a dar vel bi a buai ai chuan kan buaina tur zawk tak chu a lo kal hunah amah tawk chat tur hian kan nun in buatsaih zawk ang u. Chu chu Lalpa Isua hming ka sawm tak meuh meuh chu a ni. Hallelujah! Thupuan bung 22 chang 12 ah khan ngaite ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tih ang zel a pek tur ka lawm man, ka lawm man a ti. Ama min pek tur lal lalpa lawm man zawk kha a ni dawn a ni. Zaninah hian Lalpa rawng kan bawlna kawng han ngaihtuah leh ta ila. Keima rawngbawlna kawng ka ngaihtuah pawh hian keima lawmna chin chauha rawngbâwl hi ka ni ang em aw ka tia. Thu ka lo sawi ve thin chu Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni ka tia. Rawngbâwlin ka kal a Meghalaya kum thum ka zuk awm a, Vairengtea kum nga ka awm leh a, Chhinga vengah ka chho leh a. Chumi ah chuan kan fapa upa berin min han boral san ta a, a hma zawnga ka sermon ah chuan Krista hmangaihna chuan min tir lui tih hi Lal Isua chanchin tha hi thei ni se ka puang lo ang, mahse ka hlauhtlawn a ni ka ti thin. Mahse Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni tih hi a taka kan hmuh ni ah chuan Paul-an a sawi chhan a chu e, tir lui lam ni loin Lal Isua ka tana a inpekna, ka tana a tawrhna zawng zawng, thihna hlim kawr ruam ka zawh lai pawha ka thlamuanna tura Kalvari tlang Golgotha a lu ruh hmuna Hallelujah Amen thlamuanna famkim thisena min tlan a, van khawpui min buatsaih thutlung min pe ka hmuh chinah chuan e, tir lui ka ni tawh lo a, Lalpa rawng ka bawl hi tlem ka inti em em tawh zawk a ni. Hallelujah Amen. Zaninah hian nangmah lawmna chin chauhin em ni Lalpa rawng hi bawl thin. Lalpa lawmna zawk hian rawng bawl la ka duh ni. Hallelujah Lal Isua lo kal tawh dawn si. Hallelujah. Nangmah lawmna chin ni lo. Lalpa lawmna tur zawk. Hei hi ti la Lalpa lawm angem. Keimahni lawmna chinah hian Lalpa lawm lo zawk mai thei. Mihringin a kan duh hi chu e a chhe lam deuh zel hi a ni a. Ama ka nia aw, naupang thei lo kal e, hetian an rawn sei lian a, pheikhawk an han bun a, a dik zawngin pe reng mai la, dik lo zawng hian an rawn bun tlat mai. Chu mai a ni lo ti rawh u, thu tha zirtir ila, a tha lo hi zirtir lo mah ila, an hre char char zel. Chu chu khawvela thil awm dan a ni. Zaninah hian ka unau duh tak, Lalpa lawmna, Lalpa lawmna zawng zawkin zaninah hian Isua nung zui turin, Lal Isua tawk turin inbuatsaih la ka duh ni. Zaninah hian ka sawm nawn leh che a ni. Hallelujah Amen. Hallelujah. Tirhkoh Thianghlim Paula'n min hrilh hi kan sawi leng a chuan a tlang kan kawm dawn anga a tha nge. Rom bung 13 chang 11 atanga 14 ah chuan Tirhkoh Thianghlim Paula chuan tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thaw har a hun tawh tak zet inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan kan rintirh lai ai khan kan chhandamna chu hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh khua a var dawn ta. Chuvangin thim a thil tih chu pai la, eng thuamin i inthuam ang u, chhun a awm angin mawi takin i awm ang u. Zu inbuai leh zu rui a awm lovin, hur leh inngaihmang a awm lovin, insual leh initsik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ula, intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u ti. Hallelujah va ropui em! Hallelujah! Lal Isua Krista ah inthuam zawk ula, intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u tiin min hrilh a. Lal Isua Krista kan inthuamna chu Paula bawkin Galatia khan chiang takin min lo hrilh a ni ti rawh u. Galatia bung thum chang 26 ah. In zingah Krista Isua baptisma changa piang te chu Krista chuan in inthuam tawh si a ti. Hallelujah! Lal Isua lo kal lehna tawk tura i inbuatsaihna hian i duh ang zawng mai ni lovin Lal Isua Krista ah Paula'n inthuam zawk ula a tihna chu Lal Isua'n a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a tih a kha Petera'n a takin a practice a, sim ula insual ngaihdam nan Lalpa Isua hmingin baptisma chang rawh u, khami ni khan mi sang thumin baptisma an chang. Hallelujah! Tunah pawh hian ka nun ka thlamuanna thin chu ka inen thin. Ka thlamuanna ber chu Lal Isua'n Sual simna tur thuthlung min pek a, a hming thianghlim ngei lamin sual ngaihdamna baptisma ka chang a, sual ngaihdam ka ni tlat a ni. Hallelujah! Hallelujah! Keimah duh dan a ni lo. Ka duh dan chu ni se va chan kher kher ngai ka ti lo. Mahse Lal Isua a lawmna ber a thupek kan zawm hi ni vangin Zaninah hian ka unau duh tak, Lal Isua tawk tura inbuatsaihna a pawimawh ber chu sual ngaihdamna Lal Isua'n min pek hi i chang tawh em? Paula'n engtin nge a tih? Amah ah chuan kan tlanna kan hmu, kan sualte ngaihdamna chu ti. Kalvari tlanga Lal Isua'n min tlanna famkimna chu sual ngaihdamna a ni. Chu sual ngaihdamna chu Lal Isua Krista chauh Pathian a nei a, a hming thianghlim lama thu pek anga Isua hminga sual ngaihdamna baptisma chan hi a ni. Hallelujah Amen. Hallelujah Lal Isua Krista ka inthuam ka thla muang a ni. Chu chu tawk em? Engtin nge ti? Intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u tia. Amah Paula vekin Galatia bung nga engtin nge ti? Thlarau a awm rawh u. Tichuan tisa chakna te chu in puitlin dawn lo nia tia lawm. Pentecost nia Thlarau Thianghlim a lo thleng. Chu Thlarau hruai a kan awm chuan zaninah hian tisa chakna puitlin lo turin keimahni ah hian Pathian Thlarau a lo awm ta nih chu mawle. Hallelujah Amen. Chumi chu ni vangin zaninah hian keimah duhdan ni tawh lova Lalpa duhdan zawka Thlarauin keimah hna rawn thawh hian ka zahpui ngai tawh lo a e, ka lawm sauh sauh zawk thin a ni. Chuvangin zaninah hian ka unau duh tak Lal Isua lo kal tawh dawn a, rei a rial tawh dawn lo. Khawvelah hian tunah hian chhuahchhal taila Lalpa hi lo kal ta se, Lalpa hei hi lo la thleng lo, ngatinge lo kal ti dawn taila vang tawh ngawt ang ti rawh u. Chuvangin hun nunungah kan ding mek, Lal Isua lo kal tawh dawn. Chumi ah chuan Lal Isua hnena chan i nei theihna turin Lal Isua lawmna zawkah lut la, i lawmna mai ni loin Isua lawmna, Lal Isua hmingin sual ngaihdamna baptisma chang la, Lalpa Thlarau a khat i awmin Lalpa Thlarau hruaina in i nun hmang rawh le. Hallelujah Amen. Zanin Lalpa Isua hmingin ka sawm che a ni. A tawp berah. Engvangin nge Lal Isua lo kal leh nai kan nghah hlel em em le ka ti thin. In tha deuh deuh nei te hian an nghak hlel ve angem aw ka tia. Hausa deuh deuh te hian an nghak hlel angem. Engvangin nge Lal Isua lo kalna hi kan nghah hlel le. A then chuan Zoram thar a lo thleng dawn an tiang. Hmun pakhatah pawh sertawk hnuai an lo lam a, kum sang ro an lo rel vel a. Hun sarih Lalram te i sawi a chak awm mahse zanin ah hian hman tawh dawn si lo. Lal Isua lo kal lehna ka nghahhlelhna em em chu ka bawhchhiatna leh ka sualna zawng zawng hnena min pawm, ka khawlohna zawng zawng tlenfaina tura ka tana inpe hmangaihtu Lal Isua hi ka hmu chak tawh a ni. Hallelujah! Ka va hmu chak em Isua hi. Hallelujah Amen Min hmangaihtu Isua hi hmuh ka duh ni Hallelujah Reilo te ah hian kan hmu dawn a ni Chu mei a ni lo Lal Isua kan hmuh chak na chu Isaia ziak ah kan sawi tawh kha Chu mi khua awm te chuan ka dam lo ve an ti tawh lo vang A chhunga awm chu sual ngaihdam an ni a, sual ngaihdam vek tawhin dam lohna awm lo khawpui kan luah ang a, thupuanah thihna a awm leh tawh lo ang a, lungngaih te, ṭah te, natna te a awm tawh lo vang. A va nuam dawn em! Hallelujah! Chu khawpui chu thisen avanga tlanna famkim kan channa tur Lal Isuan min pek a ni. Chu chu lo kal hunah kan luah dawn a nia. Aw, va nuam dawn em! Lungman tam khawpui kan luah dawn a ni. Hallelujah! Lungman tam khawpui kan luah tur thlir hian zaninah hian ka unau duh tak Lal Isua Krista tanin ti thianghlim rawh le. A tawp berah chuan Paul-a'n engtin nge a tih? Lalpa ngei chu au thawm nen, vantirhko chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk ang. Krista thi tawh ten tho hmasa ang. Aw kan upa ro ding lian a te ngai em em a kan kan then tak te. Reverend Sainuna te, Reverend H Vanlaltlana te, tin kan fapa ka ngaih em em. Aw thi dawn tai la, kan fapa kha dam zawk se te ka nun ka pek phal. DL Nunpuia te pawh kha kan hmu dawn a, kan intawk khawm leh dawn a ni. Hmangaih te kan inthen ngai tawh lo ang. Hallelujah Amen. Danglam nunna in khawvela Lal Isua rawng bawl ila, chatuanin Lalpa hnenah a khawngaihna a zarah Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Hallelujah. Khawpui mawi kan luah dawn a ni. Chumi luah tur chuan Lal Isua lo kal dawn tawh. Chuvangin nangma lawmna ni lovin Lal Isua lawmna chumi chu i hmuh theihna turin lawmman i hmuh a chhandam i nih theihna turin Zaninah hian kan thu sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen.